Jean chuan Connie hnenah chuan an gas supply room te chu Titan in an luh chhuah vek tawh thu leh chuta duty awm zawng zawng te pawh chu Titan in an thah vek tawh thu chu a lo hrilh a. Jean chu lungngai tak chuan a indawm kun a, Sasa pawhin a thiante beiseina nei tawh lo. An thiante Titan in an thah avanga lungngai leh mang ang taka awm chu a theihtawp chuan tihhlim a lo tum ve bawk a. A hnuah Mikasa chu rawn thlengin Annie hnenah chuan Eren a hmuh leh hmuh loh chu a rawn zawt nghal vat a. Annie chuan a hmuh loh thu a chhangin kil khata Armin thu reng chu a kawh hmuh ta zawk a. Armin chuan Mikasa aw hriat veleh chuan Engtin nge Erena chanchin ka hrilh tak ang? Mikasa hmel ka hmu ngam tawh dawn em ni ti chung te chuan tiin amah chuan hrehawm chu a ti hle a. Mikasa chuan Armin chu a that leh that loh zawtin a bul vel te chu a en kual a, Eren a lo hmuh leh hmuh loh chu a zawt nghal zet bawk a. Chutah Armin chu rawn dak chhuakin mittui tla zawih zawih chung chuan team number 34 na te chu an thih mang vek tawh thu leh Titan ten an ei zawh vek tawh thu chu a rawn sawi a. Mikasa hmaah chuan ṭhingṭhi hnawkin Iran chuan amah a chhanna lama Titan in a ei tak dan chu a hrilh a. Chutia team number 34 na an thi vek tih an hriat chuan midang ho pawh chu a ṭhawng hle a. Armin chuan Mikasa chu ngaihdam dil nghal mawlh mawlhin a thiante puih an ngaih laia engmah ti ngam loa awm avang chuan a inthiam loh hle a. Mikasa chuan Armin chu hahdam tura tiin, Armin, tun hi chhel taka ding tlatna hun tur zawk a nih hi, tiin a fuih a. Mikasa chuan a thiante pawh chu fuihna thu fah malh malhin, Heta ngawi renga Titan-in min thah hun Nghah nge? Huaisen taka Titan bei in thlang dawn le? Kei chuan huaisen takin ka bei dawn a, a ti a. Midang chuan, An tam si a, kan hneh thei lovang tih chuan an lo phun deuh nak nak a. Mahse Mikasa chuan, Ka chak tawk, kan chak tawk. Kan sual lo a nih chuan hnehtu kan ni thei ngai lovang. Kan chak erawh chuan kan dam ang, tih chuan a thlawk nghal a. Jean leh Connie chuan zawm ve nghal zetin Sasha leh midangte pawh chuan an rawn join ve nghal a. A hnuah Titan that turin an zavai chuan an phei ta a. Mikasa chu chak taka thlawkin a hmaa Titan awmte pawh chu a that phei nghal zel a, a hnungah chuan midangte chuan rawn zui ve nghal bawkin Mikasa chu a thlawh chak em avang chuan Armin chuan a gas in a deih rei dawn lo tih chu a lo hrethiam nghal vat a. A hma Titan lo awm ve te pawh chu that phei nghal zelin a hnuah Armin hlauhthawng ang ngei chuan Mikasa gas chu a zo ta a. Chu veleh Mikasa pawh chu tla thla ve nghalin Armin leh midangte chuan an zui nghal a. Connie chuan Jin hnenah chuan Keiman ka lo buaipui ang, i thiamna kha midangten an mamawh, kal zawk rawh chu ti a. Mikasa chuan a ni leh ta, a thleng nawn leh ta. A vawi hnihna atan ka chhungte zawng zawng chu ka chan nawn leh ta. Ka thawnthu chu hetah hian tawp mai rawh se. Tih ngaihtuah chung chuan a lam pana Titan lo kal ngaihsak pawh ngaihsak lo chuan a thu ta tawp a. Mikasa chuan Eren in Saul a pek lai te chu ngaihtuah letin thih inring tak chuan Titan lo thleng hun chu a nghak ta ringawt a. Titan chuan Mikasa chu a ban lian tak chuan a rawn ban a, Chu veleh Mikasa chu a tum vang reng pawh ni lo chuan Titan ban chu rawn chhawk hmawkin rang tak chuan a hnung lamah chuan a per sawn nghal nalh a. Titan chuan rawn beng chhunzawm nghal vatin mahse Mikasa chu a beng fuh lo hlauh mai le. Bangah chuan vawiin tauh deuh dawtin Titan chuan a ban ding lam chuan a rawn ben chhunzawm nghal mahse Mikasa chu rawn per sawn leh hman hlauhin Chu Titan lah chu a la tawlh thlu zui. Mikasa chuan a awm dan chu hrethiam lo hle a, nichina a chet dan zawng zawng te kha a tum reng vang leh a duh reng vang a ni lo a. Hnung lam chu hawiin mahse Titan pakhat chu a rawn lang leh a. Mikasa chuan a tet laia Eren-in a fuihna te chu hrechhuakin sual tura a tih lai te chu a hrechhuak uai uai a. A mitthla te chuan Iran chu lo lang chuai chuaiin Ka tihpalh aw Eren tih pah chuan a mittui chu tla nghal zawih zawih a. Mikasa chu beidawng duh mai loin amah ei tumtu Titan beih inring tak chuan a lo awm a. Chutah le a hnunga Titan chuan Mikasa hnungah tak chuan a ke chu lo nghatin a nghawr nat em avang chuan Mikasa pawh chu a kang nghal dawr a. Chutah le mak tak maiin chu Titan chuan Mikasa chu bei loin a bula Titan chu a rawn hnek tlu ta hmiah mai le. Chu Titan chu ring tak chuan a au chhunzawm nghal a. Chu Titan chuan mak tak maiin Titan dang ang lo tak chuan a Titan pui chu sualin a that zawk ta tlat mai le. Mikasa chuan Titan in Titan dang a that maw tih chuan mak ti tak chuan a en ta ringawt a. A hnuah Armin chu rawn thlengin a rang thei ang berin inchung lamah chuan Mikasa chu a chhohpui nghal a. Connie pawh chu lo thleng chhunzawm ve nghalin chutih rual chuan Titan dang chu a lo lang leh a, a hmaa Titan, Titan tho lo thattu nen chuan an inhmachhawn leh nghal a. Mikasa chuan Armin leh Connie hnenah chuan Titan-in Titan tho a thah dan mak a tihzia chanchin te chu a hrilh a. Titan pahnih chu an innel lo tih hriat zet hian ring tak chuan an inau khum a. Chutah Titan te chu insual tur chuan an inring leh ta at mai. Mikasa te thian ho pawhin Titan chutia in post chu mak chu an ti hle a. Titan pakhat chuan rawn zuangin pakhat chuan a theih tawpin a hnek vak a, a lu chu hnek bung sak ta daih mai le. Mikasa te thian ho pawh chuan mak ti tak chuan an lo thlir ve ta ringawt a. Titan lu nei tawh lo chu a hmaah chuan a tlu a, a kut pawh chu a ruh chiah lo awm tawh. Mahse, a kut te chu lo inzawm leh nghal vekin a hmaa Titan awm chu a tum leh ta hrep hrep mai le. Mikasa te pawh chuan lo en ve rengin chu Titan chet dan chu mak an ti hle a, a Titan puite tha vang leh Midang che dan neihna in ang lo em avang chuan Connie chuan headquarter lam pan chu sawiin mahse Mikasa gas a zo si. Armin chuan a gas pakhat zawk chu Mikasa gas ah chuan a fit nghal malh malh a. Armin chuan chu Titan chu a fel a ring tlat thu sawiin zui a duh thu chu a sawi a. Connie chuan a at thlak lutuk chutin Titan an fel ngawt thei lo a ri sa sang em ei a ti a. Armin chuan a chet dan zawng zawng te kha in lo hmu ve lo mi kan lam tang a nih kha a ti a, Mikasa chuan a dik chiah mai lo ti ve in Connie pawh chuan a hnial zui duh ta bik lo va. Tichuan an pathum chuan chu Titan kalna lamah chuan an kal ve ta a. Lehlamah chuan Jean leh midang te pawh chu headquarter lam pan chuan hmanhmawh tak chuan an lo kal ve mek bawk a. Titan fel pawh chuan a hmaa Titan awm apiang chu a that ve nghal zel bawk a. Jean leh midangte pawh chuan headquarter chu an vaw lut thei a. Dawhkan hnuaia supply team pahnih chu biruin Jean chuan mipa zawk chu ṭham chhuakin a hnek let ta nghal tawp a. Anmahni avanga midangin nuna an chan tam zia te chu sawiin a thin chu rim hle a. Supply team lam pawh chuan headquarter area ah Titan an awm vek avangin kan chhuak ngam lo alawm a ti a. Jean chuan, Chungte chu in hna a nia thawh ve tur chu lawm, thinrim tak chuan a ti a. An inhnial buai lai chuan Titan pakhat chuan an awmna bang chu lo tauh kaw dawk a. Sipai te chu hlauin an tlan chhe leh ta dur dur a. Chuti lai tak chuan kut lian tawk hian Titan pahnihte chu a rawn hnek leng ta dawr a. Mikasa te thian thum pawh chu rawn thlengin Connie chuan midang hnenah chuan a hmaa Titan chu Titan fel a nih thu chu a sawi a. Chu Titan pawh chuan Titan dangte chu thah belh zelin Titan dangte lakah chuan a chak bik hle a, a chet dan pawh chu a fingin mihring chet dan nen pawh chuan a inang hle a ni. Inchhung lamah chuan Armin chuan Titan beih dan tur ngaihdan tha tak neiin rem fel fai tak chu a lo ruat a. Armin remruat ang chuan sipai hote chu bawmah chuan awmin an inkhai tla ta ham ham a. Titan te chu silai chuan an tin ta thup hlawm a, thenkhat chuan chung lamah chuan an lo chang ve bawk a. An lo hnai ta maw tih veleh chuan an mitah chuan an kap tlir ta zawt zawt mai. Chu veleh chung lam mite pawh chu rawn chhukin Titan chu an rawn that nghal ta hmiah hmiah a. Supply room an lak kir leh theih takah chuan an gas te chu an fill leh nghal sap sap a. A hnuah pawn chu chhuakin Titan sual te chuan Titan fel chu an lo ei mek a. Titan fel chu rawn che deuh thutin a hmaa Titan awm chu a rawn seh chat a, Titan dang vuak nan chuan a hmang chhunzawm leh nghal a. Chu mi hnu chuan chu Titan chu au vakin a hma lamah chuan a tlu zui ve ta nghal a. Mikasa te pawh chuan a sir atangin an rawn en ve reng a, Jean chuan kalsan ang u tiin kal mai a han tum a. Chutih lai chuan Titan hnung atang chuan mi pakhat chu rawn langin, tu dang ni loin Eren-a ngei mai chu ni. Mikasa-in Eren-a hmel a hmuh ve leh chuan rang takin a chhuk thla nghal. Chutah Eren chu kawhin a tap ta nghal zawih zawih a. Eren chuan ban leh ke te chu nei leh vekin Armin chuan mak a ti ngei mai. Kan hriat reng tur chu mihring leh Titan-a inthichang thei te hi an taksa hi a in-generate, a insiam tha leh thei zel a ni. Hmun dangah chuan Titan pakhat hian sipai pakhat chu a lo seh bet reng a, chutih lai chuan mi pakhat hi rawn kalin chu Titan chu rawn zo fel hmiah mai. Chu pa chu Captain Levi lo ni rengin a hma lama Titan pahnih lo awm te pawh chu huphurh lo tih hriat zet hian a pan chhunzawm leh nghal a. Ani hi Titan Killer Machine tia an hriat thin kha a nia. Titan pahnih khatah chuan A buai lo ve khawp a ni. Titan pakhat a tukzal hnu chuan a hma lama mi chu pan ding leh nghal chatin a blade chu a mitah tak chuan a zuk vawm a. Chu Titan buai lai vel tak chuan a lu ah chuan zuk tumin a blade dang chutah nel awm lo zet chu a phawrh chhunzawm leh nghal tih pahin sang takah chuan thlawkin chu Titan chu a that chhunzawm ve nghal a. Khatia Eren-a Titan in a dawlh tak hnu khan Eren chu Titan ka chhung atang chuan a rawn harh a. Titan in a dawlh tak midang ruang te nen chuan an inpawlh nuai a. Titan kaw chhung atang chuan, Ka kut kha min pe let rawh tih chuan a au ta chiam chiam a. Chu veleh Titan ka chhung atang chuan kut lian tak mai chu a rawn dawk zawt a. Chu Titan pawh chu tlu ve nghalin a hnuah Eren chu a Titan form nen chuan a rawn ding chhuak a. Titan hmuh hmasak ber chu pan nghal zatin chu Titan pawh chuan a rawn zuang ve nghal. Eren chuan a theihtawp chuan a hnek vak a, chu Titan chu a vawikhat hnek ah zo fel nghal. Titan fel tia kan lo sawi kha Eren a lek hi lo ni. Hun pangai chu lo langin Eren-a chu a rawn harh tawh a, Mikasa leh Armin chuan an lo awmpui a, mahse sipai dangte chuan an lo hual thup mai. Midangte chuan Eren-a chu an thiante thattu Titan maw tiin nungdama chhuahtir chu an lo tum lo hle a. Mikasa chu Eren hmaah chuan ding tlatin, midangte chuan, Sir, tun hi beih hun tak a ni. Titan form-a a insiam leh hma hian tha awlsam zawk ang chu an lo ti ve a. Laipui chuan an kap chhunzawm nghal zet a. Chuti veleh chuan Eren pawh chuan a kut chu na tak chuan a seh ve nghal. A Titan form chuan Laipui muk kal chu a lo dang. Vanneih thlak takin Mikasa leh Armin chu an him hlauh. Mahse Eren kha engtin nge ni ve ta le?